The PB channel lo thlir thin tu te in zawa in chi baile vek ule tuntum chu King Arthur thawnthu atanga lak chhuwa night ro pui tak chanchin kan ron soidona hetiang lampang hi ingai na ta ka channel voi khatilo en na ni chuan khongai in subscribe button kha milo me sak fedonia Lancelot hi King Arthur sipai huaisen night jinga chuan alar ber pakhat ania Camelot sipai pasal tha jinga chuan a huaisen ber le themthiam ber anga soi thinani Lancelot a hian night dang do kan ro pui kil tu te ngai san a hlo ema pathian biakin an belo chau ani ome man lai pasal tha te chuan ama angni hi an du thu sam ber pakhat ani thin he night lar tak mai Lancelot hi King Van Abinok le Queen Elaine te fapa ani a apalaram hi tuna France launita hi ani ome France laram chu mel mahlau om tak ten an hual vela akhing tu an mel ma tenen chuan an in epna samaya ma se van tuai thak takin Lancelot pa chu athita hlau maya chuti lai chuan Lancelot chu note mai alania Lancelot pa thi nuwa chuan dila meichia Lady of the Lake chu aron in lara note khongai thak tak Lancelot chu anu kutatang chuan man lai thawnthu chuai theilo avalona enkol tur chuan ron la a chulai mun avalona chuan enkol seilen ania a enkol seilian tu te hi lasi fairies kan ti te kha anni ome avalona om chung vek hian knights pakhat Elias chuan martial arts te azir tir thin boka Lancelot chu kumsong pariat mi aron ni chuan King Arthur kot ma chuan aron in lana heta aron in lanna hian Lancelot Lake aron in ti ani Pentecost nia chuan night ni na chu lanani a akal konga chuan meiche pakhat amangai em tur chu atoka chu Queen Guinevere King Arthur nu pui ani Lancelot chu night thatak anlal King Arthur ta na night rin om tak nima se lalnu Queen Guinevere amangai na chuan atina in ati om hle thinani night ro pui Lancelot chu khovel mun sanga te wa kwalin tuma king zo tu nei lovin ram te chu opzel maya miswal hlau om ber te le turu ber te ane nuwa le night ho pahni te a anin beina a champion ani nuwa chuan ajin kong chanchin chu khovela darin alolar ta hle maya aro pui ema wang chuan athil ti te chu sawaten kil tina tangin la angin an sa a an hla sakte chuan mitam tak dikna zong tu te hne na kong ako mu thin ani ome chu pasal tha night nu nung chu night zong zinga a thaber lo ni ta a King Arthur champion ti hiala lo ni ta ani he night Lancelot hi an lalpa le an lalnu te za omna hum himna turin night ho in baina tam taka te atel thina Lancelot hi thinlung thiang hlim tak mai ani a ma se thinlung chu lalnu Guinevere chuan nei tlat mai sia chuwang chuan mei chedang tu ma angai saklova mei chedang reng in aril ru an lua theilo ani chu remchanga la in lalfing vervek tak King Palace chuan doi magic kan ti le dot mangin Lancelot chu abum ta a ti chuan Lancelot chu King Palace a fanukuta chuan atlulut ta a doi thil na tho awang chuan Lancelot chuan amangai em Guinevere pom anga ain ngaya King Palace a fanu chu Guinevere ang chia in a mu ani King Palace a fanu chuan Lancelot chu fapa rin sakta a aming chu Galahad ani Galahad hi night tuma apa nge tiama khum tu nei lo tu ani an in nei na chungchanga Lancelotan thudik asiat nu chuan apu lo ni ta King Palace lalram chu achwa sana Camelot chuan akir le ta a Camelot avakir le chuan athin lunga mangai na nei chu alal ber to a dan rual ani to lo ani Lancelot le Guinevere te chu arukin anin mutan ta a hetianga thil sual takin ati bolhlo ta ka wang hian Lancelot chuan ati tur Holy Grail zon chu a hlo chamin a fail ta a phiar rutu night pakhat Mordred chuan Lancelotan lala phat san thu chu asoi chuakin asoi cheta vak maya Camelot court chuan buaina le in rem lo na alo puak chuak ta a chutianga thudik an hriat chhuat ta ka wang chuan Lancelot chu amaram friends chuan azin tadaya Mordred
Arthur lal ram phia ruwa nei saktum tu chuan Arthur chu fui porin phuba la turin na tia chutia Arthur chu hlan chu Mordred a chuan remchanga la in chu lal ram veng tu nei lawa chuan Mordred a chuan lal thu thleng chu a chu ta a chu vela chuan Arthur indo tura chuak chuan a indo tur chu a thula alal thu thleng veng him tur chuan Camelot a chuan a kir le ta a chutiang ani mek lai chuan Lancelot chuan France ram chu chhuah sanin Arthur nena in rem le tur le remna soipui turin Camelot a chuan akala ma se awa thlen chuan alo tlai zota indona chuan King Arthur chu tha alo ni to ani night ro pui chu nung tolin Glastonbury a be na akala aswalte tlen fai ni theina na kalani goini varipo chu sa khorong bol tu mai che om khom na chuan akal ve boka Lancelot a chuan goini vari thi thua hria chuan depression na sataka neya a thin lung chu feya chhun angin na a alung len na awang chuan a thita ani Lancelot a ming chu thawnthu chuai theilo legend alo ni ta a them thiam na tele a huai sen na te chuan night ho Anton Bertur an role model alo ni tir ta ani ole khati zong kha voina tan chuan nile phot mai sela ka channel te milo en sak thina wangin kalom ema ka video te thailo ti ve ni chuan khongein milo like sak ve sham don nia in zawa in video le kanin mule theu don nia